chanchin tha mathaya ziak bung rukna inthil thati te mi muatan mihring mit mua tilo turin fim khuro chutilo chuan in pa vani mi hnena chuan lawm manin nei lawang chuti chuan mi hnena englo i pekin mi vervek ten mi fak an hlo theina tura in khomna ina te kotlera te an ti thin ang hian in hma totoro tham tir su ti tak mewin ka hria cheu an lawm man chuan hmuzo to nang ero chuan mi hnena englo i pekin ikut dinglamin ati chu ikut veilemin hre su se i englo pek chu arukin a theinan chuti chuan ipa aruka hmu thin tu chuan a ru lang che tin i tongtai mi vervek te angin in ti tur ani lo mi in an hmu theina turin in khomna ina te kother peng taka te ding chunga tongtai an ngeina si thina ti tak mewin ka hrial cheu an lawm man chuan hmuzo to nangairo chuan i tongtain i pindan chhung rila lutla i kong kharla ipa aruka hnena chuan tongtai ro ti chuan ipa aruka hmu thin tu chuan a ru lang che tin in tongtain zentel te angin soinon mai su an tong tama wangin hria in an ringa chuti chuan an mani angin om su ama indir mai in pa chuan inge in mamo ti a hreneng sia chuti chuan nangni chu hetiang hian tongtai ro kan pa vanami i hming zawm ro se i ram lo thleng ro se i du zawng vanan ti angin leyamin ti ro se vuina hian kan ei khopin chawmin pe ang che kan bat te hi min ngai damang che ke ni poin kan englo ba te kan ngai dam tak ang khan sual tur thlem na min hroi lu su la mi sual la ka chuan min chandam zawk ang che tin mi an bot chena tin ngai dam chuan in pa vana mi in angai dam veng chu ni ma sela mi te in ngai dam si lo chuan in pa in bot chet na angai dam bik lawang cho in ngai nu po in mi vervek angin ngui mel pu su an ni zogin mi mit mua chok ngaya an lan thein turin an mel an ti por si thina ti tak mewin ka hrial cheu an lawm man chuan hmuzo to nangero chuan cho i ngein nangero chuan cho i ngei nu i ngei hunin sahriak thila i hmai phiro chuti chuan ipa aruka mit mua cheulo chuan mihring mit mua chu ngei in ilang lawang ti chuan ipa aruka hmu thin tu chuan a ru lang che leya suru le tui ekin ai chiatna ruk ten an re poa an rukna chuan in tan ro te khol khom su wana suru le tui ekin ai chiat lo na ru ten an re poa an ruk hek lo na chuan in tan ro te khol khom zok ro i ro omna pianga i ru po a omang taksa khon var chu mi thi ani chuti chuan i mita fim chuan i taksa pumina eng chuakang i mita chiat ero chuan i taksa pumina thim zo vekang chuti chuan i chhunga eng chu thim ni sela thim chu avana sadone tuman hau tu pahnih rong an bol kop theilo pakhat huain pakhat an duang ani lo le pakhat trenin pakhat an hmusitang pathian le sum rong in bol kop theilo we chu wangin ka hril a cheu enge ka eyanga enge ka inang tin in nun na thu le enge ka silin ka fenang o tin in taksa thu lung kham su ei tur a in nun na thu pui zok lovem ni silfen a in taksa po thu pui zok lovem ni chungleng sawa te hi an ro bu an tu lawa an a thek lo bu ina an senglu thek lo ni ma sele in pa wani mi chuan a chom sia nangni chu an ni a chuan na sa takin in hlu zok lovem ni tin nangni zinga lungkham awangin tuin nge mani dunglam tong khata sang thei chuang om le tin silfen thuwa enge in lungkham ni ramtuk tin par than zia hi thattakin ngai tur u na an thok lo la po an kai hek lo ni ma sela ka hrila cheu solomon a meu po aro puina zong zonga ai thuam khan heng tuk tin par pakhat po luk hian cheina om lo chuti chuan ram hnim
vuin anga nunga atuka thuka tole mei turma pathianin chuti kawa chei chuan o nang ni rin tlem te u silfena pezok em don lo chewem ni chuti chuan enge ka eyang emo enge ka inang emo eng sin nge ka on umang ti emo lungkham su zentel ten chung zong zong chuan zong thina ni chung zong zong chu in momo ti in pa vanimin a hrenga ni aram le fel na chu zong masa jok ro ti chuan chung zong zong chu apek bel cha don chu nia chuti chuan atu katan lungkham su atuk chu ama tan alungkham chop mei don sia ni khatatan ni khat hriom chu atok ani